Exodus bunga tin chumi nuwa chuan Mosia le Arona chu an vakala Pharaoh nena lalpa Israel ho te pathian in heti hianati kami te hi thalera kanena ku turin ron kaltiro ti in antia tin Pharaoh chuan tu nge mani lalpa athu ka hanzuma Israel ho te ka han chu tir na tur chuni le lalpa chu ka khelove Israel ho te la ka chu tir hek lawang atia tin an ni chuan Hebrai te pathian in min ron tlo tamaya thaler ni thum kala lalpa kan pathian nena kan va in thoi theina turin khongai takin kan va kalange chutilo chuan kan chunga hian hri emo khandai emo aron len tir mai da ange antia tinai gupta lal chuan an nena engti ziange nangni Mosia le Arona hi mi puite na thok lai in dong da tir ni in na chu va thok reng to atia tin Pharaoh chuan ngai te u hemirama mi te hi an lo tam ta hle maya tin nang ni nan phurit phur chu in cholti rumaya atia tin chu mini ngei chuan Pharaoh na thok veng tu te le an ho tu te ne na chuan tu na china zong tun ma ang khan mi te hi leiro chana siam tur bu pol in petur ani tolve an ma ni nge in bu pol chu thiar khom ro se tin leiro chan tun ma an siam zat bok kha an ma ni laga chuan in phut tur ania in ti tlem saklek tur ani love an that chiani hi chu wang chuna lom kan pathian ne na kan va in thoyange an ti ni mi te hi na tho hau tak le zual tukro ukhai chung chu thoksela dot thu mai te hi ngai sang su se ti in thu ape a tin na thok veng tu te le an ho tu te chu an kal chuaka mi te ne na chuan Pharaoh bu pol zong ka pedon to lo a cheu atiani nang mani in bu pol chu in mu the ang vathiar khom ro in na tho hi an ti tlem sak chuang don hlek lo cheuania antia chuti chuan mi te chu ai gupta ram chung zonga chuan bu pol aya bu bul zong khomin an vak dar chuma tin na thok veng tu te chuan tun ma bu pol omlai ang bok khan in na tho in ni tin na tho hi thok zo thuai ro ti in an turman mo chen thina tin Pharaoh na thok veng tu te chuan Israel thla te jinga ho tu atana an rot te chu an vua enga tinge nimina te le voina te po tun ma ang boka leiro chan siam hi in la zo lo ni ti in an chala ti chuan Israel thla te ho tu te chu Pharaoh nena an vakala ichia lo te hian enga tinge heti taka min ti le ichia lo te hi bu pol reng min petalova an ni chuan leiro chan siam ro u min ti mai sia tin ngai te ichia lo te hi min vua nima sela nangma mi te ngei thiam lo ani zo kani ti in an mang an thu an vasoya nima sela ani chuan in thachia ani chu wang chuan ani lalpa nena kan va in thoyange in ti ni chu wangin kal ula va thok ro bu pol zong kan pek don lo chu hi ama ero chu le ro chan an tukzat cheu chu in siam reng turani atia tin in ni tin na tho in le ro chan siam hi in titlem chuang hlei lovange an ti vele chuan Israel thla te ho tu te chuan an chan a chem emani ti an lo in hreta a tin Pharaoh ne na tanga an lo chuak chuan Mosia le Arona konga lo ding chu an ron muwa tin an ne na lalpan en cheu sela ro rel sak cheu ro se ke mani min thana tura an kuta khandai kentirin Pharaoh mit mua le achia lo te ho laka hian huat min phurtir ta ka wang hian antia tichon Mosia chuan lalpa lama hoya lalpa engti ziange hemi te hi thalo taka iti le ing wangin nge mitirni Pharaoh nena iminga thu soi tura ka kalachina hemi te hi thalo takin atia nangla chuan imi te hi ila chan chuak hau si lova atia Exodus bongruk tin lalpa chuan Mosia nena tuna zong Pharaoh chunga ka ti dan tur chu imuto ang kutchak tak awang chuan an ma ni a chuati ranga tin kutchak tak awang chuan aramata chu an ma ni anot chuakang atia ti chuan pathian in Mosia abia anena kei Jehovah kani Abraham nena te Isaac nena te le Jacob nena te khan pathian engkim te theya
in kalo in lar ta a kaming Jehovah in ero chuan an hnena kala in hriat tir lova tin an mani hnena chuan kanan ram an mi khwalna ram reilo te an lo om to na kha pek tumin ka thin lung chu kalo tinget ta boka tin Israel a thla te Aigupta ho ten an boya te room kha kalo hre boka ti chuan ka thuthlung chu ka hring ani chu wangin Israel a thla te hnena chuan ke Jehovah kania Aigupta ho te phurrit lakata hi ka hruai chuak ang chewa an boya in om hi ka chuati rang chu tin na sataka ngai tua chuin ban phar mevin ka tlanang chu tin kami atan ka neyang chewa tin ke intan pathian kanianga ti chon ke hi Jehovah in pathian Aigupta ho phurrit lakata hruai chuak tu cheu kani ti in hria ang Abraham ate Isaac ate le Jacob ate nena ka ban mewa pek ka tumna rama khan ka hruai lutang chewa ti chuan in ro chana ka pe ang cheu ke Jehovah kani hi ti in philang che atia tin Mosian Israel thate nena chuan chung thu chu avasoya nima seleril rungui na awang le nasa taka ti re theina awang chuan Mosia thu chu an ngai thadu lova tin lalpa chuan Mosia nena vakalla Aigupta lal faro nena Israel thate hi arramata chuatir turin vasoiro tin asoya tin Mosia chuan lalpa ma a ngai te Israel thaten ka thu soyan ngai thadu si lova keimi trong mo thu soite lul hi faro ning tin nge ngai thla kang ni ti in asoya tin lalpa chuan Mosia le Arona chu bia a Aigupta ramata Israel te hruai chuak turin thu ka peto cheuani ti Israel te le Aigupta lal chu hril ro atia tin heng hi an pa te nam bul pui ber te chu an ni Israel fati Reuben fa te chu Hanoka te Palua te Hezron te Karmia te an nia heng te hi Reuben nam te chu an ni tin Simeon fa te chu Jemuel te Jamina te Ohada te Jakina te Johara te Kanan mei chelaka afapa Sola te an ni heng te hi Simeon nam te chu an ni tin heng te hi an thla te ang zelin Levia fa te ming chu ani Gerson te Kohatha te Merari te an nia tin Levia dam chung kum chu kum za le kum som thum le kum sari ani tin an namang zelin Gerson fa te chu Libnia le Simea te hi an ni tin Kohatha fa te chu Amram te Izara te Hebron te Uziel te an nia tin Kohatha dam chung kum chu kum za le kum som thum le kum thum ani tin Merari fa te chu Malia le Musia an ni heng te hi an thla te ang zela Levia nam te chu an ni tin Amram chuan apa farnu Jokebedi chu nupuya aneya tin Arona le Mosia ahin saka tin Amram dam chung kum chu kum za le kum som thum le kum sari ani tin Izra fa te chu Korate Nefega te Zikria te an ni tin Uziel fa te chu Misael te Elzafana te Sitria te an ni tin Arona chuan Aminadab fanu Nasona farnu Elisebi chu nupuya aneya tin Nadaba te Abihua te Eleazar te Ithamar te ahin saka tin Korah fa te chu Asira te Elkana te Abiasapha te an ni heng te hi Korah ho nam te chu an ni tin Arona fa Eleazar chuan Putiela fanu te zingami pakhat chu nupuya aneya tin Finehasa ahin saka tin heng te hi an namang zela Levia tha bulpui ber te chu an ni chu mi Arona le Mosia te chu an ni lalpan Aigupta ramata Israel tha te hi an pol ho ang zelin hruai chuak ro tia arhil ni chu mi te chu an ni Aigupta lal faro avabia Israel tha te chu Aigupta ramata chuatir tura vabetu te chu mi te chu Mosia le Arona chu an ni tin hati hi niya Aigupta rama lalpan Mosia biak ni chuan lalpa chuan ke hi lalpa chu kani Aigupta ramlal faro nena chuan inena ka soi zong hi soiro ti in Mosia chu abia tin Mosia chuan lalpa ma a ngai te keimi trong mo ka ni sia ti chuan ke ya thu soi te lul hi faro ning tin nge angai thla kang ni atia